dana Mr. Vitalis chu azalen ta kanu remi chu ka ompui reng turani Arthur chuan a han ti chuak phung maya Mr. Vitalis chu tan in atangin alo chuaka vamu vat ka du thu ka soi zo chia ani a remi ompui chu ka du alom ma se apu thu thu ani ang chu heta min mutur le lo leng ve turin lekha ka vathonange ti in Lady Milligan chuan changa station a chuan Mr. Vitalis mutur chuan ka kalta a kan ran khoi ti chuan an lomin an zuan vela ni dang zong zong a in aya duatin min lo ko a adangin atar sotin alanga Arthur le anu omna hotel a chuan kan kalta a Mr. Vitalis and Lady Milligan abiak chung chuan lo ngak turin min shila akal tangala vakalla lady chu vahmuta che minute som nuwa kan kaldon nia tia ka taksa achang chuan ka thok na zong zong te chu chuak wikin ka sha chongpo ka chong theilowa Milligan chung ko a chuan khosak ve thei kalo in be sei te lul nen ka chong isithiam lovem ni kalvat ro ti in Mr. Vitalis chuan min han vin tuar maya Arthur chu mitui tla chungin ka va hmua Lady Milligan chuan Mr. Vitalis a thusoi chu han soinun le a khami pano pangkha ka hmangaya ani po in min hmangai ni nun kong har satak kan to te kha du sakna ihlan a hian an poimo zo ka ni chu ba ka thil tam tak zirtir tur kala nei ani Remi kalbo hi ka phal lo ti in Arthur chuan alo changa Lady Milligan chuan apu chu azui turani ti in alo hniala ma se anu le pa hnena le kha kan thon thelom chivanona an omani lom ni atia ka chang theilawa Milliganin fasha kani ti ashat chu ka du lawani Arthur hnena chuan ka tlana ka ko a voi tam tak ka fob boka anu kut po chu ka han fob le a arun kun hniama ka chala chuan arun fopa mi pano pangre thei ti in a phun sep sepa mit khap ka reilo te a chuan ka pu bula chuan ka omle ta a kalang le a han ti a ka ching chang ri tak mai chu kala a ka pu nen chuan ni sa le ro sur hnuaya te voivod le chir de kara te chuan kan zin le ta a thui tok tak kan kal hnu chuan Arthur le anu te an long leng da suan te chu ka ngai te em mea an mi duat na le hmangai na te chu ka ngai to reng thin ani ka pu nen po Milligans te chu kan soidun fo thina a hma zong a in min duata hei hian Milligan te ka ngai na po ati zia om zoka classic alo thleng ta a ke kalpo a har sata hle mea ka pu chuan vur tlak tam hma Paris thlen man adua chuta chuan ennom chhuah le adu awangin rela kal tur chuan sum kan nei lawa khwa te a that chuan ennom kan chhuah poisa tlem tlem kan hmu a Paris kan panna konga chuan bukram to ram hnuaya chuan kan hmu a vurin a khu veka chuta chuan zanria kan tuma inti lumnan mei te kan chema Mr. Vitalis chuan muto ro nakina ka kai tho che anga kanin mut chhok don nia atia kapu in min kai tho chuan zan rei to hle meya mei khatwa bel ro po na kal chhuah chu a hlo omania ti in min shila vurtla chu are ta a uite nen chuan buk kongka atang chuan zanthiang tak chu kan thlir hawa kapule happy heart ero chu an muhila thu chung chuan mei sileng chuai chuai chu ka thliarenga nakina chuan kamut chu alo chuak ta a ka mei to po chu hre chang lovin kalo mu thluta a thok le khata kapi chu abo tawak meya mei al chu alo rem to a zarbino le dos te chu an lo ommia lo meya enge ni ta kapi chu abo vak mai Mr. Vitalis chuan ron ti a ka shebik lo ti in ka changa imu hila mei po rem vek to alo ma ti a kapi chu kongka a chuan oma kalson velawa ral khata dos mang ang cheri chu ka shita a tlan chhuah ngal ka tuma ma se kapu chuan ka dara ron chela mei kha chem al ro ati a mei ala chuan mei cher kan siama kapi nen zarbino le dols zong tur chuan kan chuak ta a pona kan han kal chhuah chuan ram sa uri kan shita a kapi chu ron tlan kirin ka kapkara chuan a biru a
chung chu chinghnihah an nih chu khawihah nge dolls leh zerbino chu an awmang aw a han tih a ka chhang thei lova rinhlelh rual lovin ui pahnih te chu an kal chhuak a chinghnihah in an lo seh ta ani kapu min rin ngamna chu ka ti hlawh chham ta niin ka hria a hriawm ka ti em mai a Mr. Vitalis chuan kapi chu dolls leh zerbino te zawng tur chuan a han fuih thin a mahse a kal chhuak duh si lova kapu chuan Facebook in uite chu a han ko thin mahse a reh vong vong mai si a ka ril ru chu an em mai a kan buk a kan kir leh chuan kan lung ngaina te ti bel chhah turin happy heart chu awmlo tih kan hre leh ta a Mr. Vitalis chu rei tak chhung chu a ngawi reng mai a min hauh emaw min ben lo leh thu engemaw tal a sawi ka ringa mahse a ngawi reng mai si ka ril ru chu a nuam lo em mai a khua a var ve leh kan ran te zawng tur chuan kan kal chhuak ta a kapi chuan happy heart thingzar a thu chu a han mut thut mai a vurin a lo bawh vek mai a chinghne uri kha hlawin kan buk lum nuam tak pawh chu tlan sanin thingkungah himna zungin a tlan chhian ni ngei tur ani ran khawngei thlak votin a hmet thlum nge yang tih pawhin kapu chuan duat takin happy heart chu a han kava mahse engtin mah chhang lova kalon anga ka han la thlamei dawn emni tih in ka zawta ring ruh sawt lia ka thi turin maw a tih a thingkung lawn ka thei zia hrilh tur chuan kalon chhota a kalon thlen dawn chuan a mit tlerang chuan min lo mela kaman dawn ve leh thingzar dangah chuan a zuang sawn ta dei a thingkung dangah te thingzar dangah te a kalna a piangah chuan ka zui zela a tawpah chuan kapu darah chuan a zuang thlata a jacket ah chuan a in ham tang ta a ui sul hnu leh hniak te chu hmuh tur a awm lova vur zinga thifar thliah thluah chauh chu kan hmu a zawnzel chuan awm zia a nei ta lova chinghnihah ten an ei zo ta ani bukah chuan kan kir leh ta a Mr. Vitalis chuan happy heart chu a pawm a meilumah chuan note ang mai na ku a komol chu a ti luma a tuam ta a ngawi rengin meilum chu kan aia zerbino leh dolls khawngei thlak te chu kan ka hun hlim awm leh hriawm karah pawh ka thian tha te an ni si a ka beidon leh khuar lai pawh a ka bula awm reng te an ni a ka note ang mai an ni Mr. Vitalis chu amah chawa in bia ang mai in kan ran te tel lovin enge kan tih ta kang engtin nge kan ennom chhuah pawh kan chhun zawm ta kang engtin nge kan nun ta kang tih in a phun molh molh mai a